Chhim Thlipui YouTube channel thlirtute leh subscriber zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, vawiin November ni 21 thawhṭan ni a ni a, tun tumah hian vawiin nia Lawngtlai District chhung thuthar awm te kan thlir ho dawn a ni. He channel min lo subscribe saktute in zavai chungah ka lawm tak zet a. La subscribe lo ten khawngaih taka min lo subscribe sak zel turin leh social media in awmna hmun dangah te min lo theh darh sak thin turin ka ngen che u a ni. Subscriber te lo in enkawl tha ula, thu thar tha tak tak te nen hun kan hmang ho zel dawn nia. Awle, vawiin lama Lawngtlai District chhung thu thar awm thenkhat te i lo thlir ho nghal ang u. Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava chuan LADC-a CEM hnenah LADC Golden Jubilee lawmpuina thuziak vawiin niah khan a hlan a. Kumin 2022 hi Lai Autonomous District Council, LADC, in kum 50 a tlinna Golden Jubilee a nih angin District Administration leh District chhunga Mizoram sorkar department hrang hrang aiawhin Lawngtlai DC leh District Magistrate ni bawk Pu Amol Srivastava, IAS chuan LADC Chief Executive Member Pu V Zirsanga hnenah LADC Golden Jubilee lawmpuina thuziak hi a hlan a ni. Lawmpuina thuziak hi Lai tawnga ziak a ni a, a hlannaah hian Lawngtlai DC hi Additional DC Pi Marilyn Rualzakhum Thangi leh DC Office Superintendent Pi Malsawm Tluangi te chuan an chawi awm a. LADC CEM Office Chamber-ah he thuziak hi hlanin November ni 22 leh ni 23 naktuk leh atuk leh a LADC in Golden Jubilee lawmna hun ropui taka an hman tur atan duhsakna CEM hnenah hian an hlan nghal bawk a ni. Tun hnaiah India leh Bangladesh inrina Lawngtlai District leh Bangladesh ramri Bangladesh ram chhunga Kuki Chin National Army, KNA, leh Bangladesh sipaite inkara buaina thleng avangin Mizoramah raltlan Tun hnaiah khan mi thahnem tak an lut a, raltlan te hi Lawngtlai District Chawngte Sub Division huam chhung Simeina Sora khuaah an lut a. Hetianga raltlan an awmna chhan hi Bangladesh ram chhung Chittagong Hill Tracts a zo hnahthlak tin state hran ngiata Kuki Chin National Army, KNA, dina Bangladesh sipaite an beih vang a ni a. Nimin Pathianni-ah khan heng hmeichhia nunau leh kum upa lam deuh tawh te hian Lawngtlai District chhung Parva piah Simeina Sura-ah an thleng a. Ramria duty, Border Security Force ten tih tur pawimawh leh chhinchhiah ngaite an lo tihfel hnuah Simeina Sura-ah hian hruai luh niin nizan khan Biakin leh Primary School-ah te riah tir an ni a. BSF te hian raltlan te hi hmun dang pan an rem tih loh avangin Simeina Sora ah hian an dah khawm mek a ni. Hemi chungchangah hian Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava ruahmanna in Chawngte SDO Civil in khawtlang hruaitute nen inberawnin an riahna tur leh ei leh in leh mamawh dangte an ngaihtuah sak a, dan leh thupek lek kawhtute pawh SDPO Chawngte hovin Sameina Sora hi an thut chilh mek a ni. Bangladesh buaina avanga an sahimna zawnga Mizoram a lo lut te hi tukin zing thleng khan Bangladesh ramri dep khua hrang hrang atangin hetiang hi an lo luh dan a ni a. Thingdawlte atangin chhungkua 34, Theihkhiang atangin chhungkua pahnih, Salopi atangin chhungkua 12, Sunsawng atangin chhungkua panga, Phainuam atangin chhungkua pakhat leh Cheihkhiang atangin sawm leh chhungkua 12 niin Ruma khua atangin chhungkua pathum te an ni a, an vai hian chhungkua 69 niin heng raltlan zingah hian mipa 49 leh hmeichhia. 125 awmin an vai hian mi 274 an ni. Lai Autonomous District Council kum sawmngana Golden Jubilee lawmna pui ber chu naktuk November ni 22 leh a tuk leh November ni 23 ah hian ni hnih chhung Central Wele Playground ah ropui taka neih a ni dawn a ni. Jubilee lawmna atana inbuatsaihna hi vawiin ni ah khan neiin LADC hnuaia thawktu staff zawng zawng te chu office kharin an hnatlang hlawm a, tih tur tul leh pawimawh te tiin LADC a executive member zawng zawng te pawh vawiin ni ah khan an hnatlang bawk a, department hrang hrang officer te pawh hnatlanna ah hian an kal vek a ni. LADC kum sawmngana Golden Jubilee lawmna hi naktuk chawhma dar 11 ah tan a ni ang a, he hunah hian Lawngtlai East bialtu mla Pu H Biakzaua, Agriculture Development Board Vice Chairman ni bawk chu khual lian a ni ang a, khual zahawmah Pu Lalmalsawma Zasai, Deputy CEM Mara Autonomous District Council a ni dawn a ni. A ni hnihna November ni 23 ah khual lian atan LADC CEM Pu V Zirsanga a ni ang a, Special Guest atan Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava a ni ang. Jubilee lawmnaah hian Mizoram huapa zaithiam lar engemaw zat sawm an nih angin hun an hmang thei dawn a. Chin State atangin zaithiam an zai dawn bakah culture troupe ten hnam lam an entir dawn bawk a ni. Heng bakah hian Mara, Pang, Bru, Bawm leh Lai culture troupe ten hnam lam an entir dawn bawk a ni. Jubilee lawmna Central Uele Playground ah hian LADC hnuaia department thenkhat te chuan department stall siam an tum a, hei hi mipui tan hlawk thlak hle tur a ngaih a ni a. LADC lo indin tan atanga hruaitu te thlalak hlui te pawh hmuh tur a awm dawn a ni. Heng bakah hian Lai thuam chi hrang hrang te he hunah hian man tlawm zawka lei theih tura pho chhuah tum a ni bawk a ni. He Jubilee lawmna a tel tur hian Mizoram mipui zawng zawng te, Lai District mipui zawng zawng te a tam thei ang ber tel turin Organising Committee chuan min sawm a ni. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni.